Ole tuntuma kan case ngai thak tur hi March ni thum kumsang khazakwa somkwa a Bhawanipur Kolkata thleng ni in helai hmun a hian apartment pakhat a oma tlai lamdar nga ni mekin Yashumati parikichu tempula akal chu ho meka apartment kan soya khan chengin a chhong thumna cheng ani awang chuan lift mangin a chhozela chuta an in a thlen chuan kongka chu akikta a ma se tu man an ron chang tatlat lo mai Yashumati pariki chuan an kongka chu akik non le vak vaka ma se ron hong tu reng an om si lo mit nga don lai chu kongka om to in akik thun chom zel ba ka a chung om chu a ko mol mol boka a mai ro chu kongka ron hong tu chu an om der lo mai heti lai hian a thom chu shia in an thanam khoweng te po an ron pung khom nak nak hloma chuti lai mekin Yashumati chu alungai mai ba ka a hlau em boka a chan po chu in chunga chuan a fanu kum som pariat mi hetel paraki chu ama om wanga ni pakhata reivak lo nu an chenom te chuan an kongka chu ti chiat mai relin a topa an kongka chu ti chhia in an lu thei ta hlo maya chutia an walu chuan Yashumati chuan a fanu in chumini a hak thomno chhuat lo tlanoi chu mungalin a hlau thonghal emema rang taka a fanu rum chu wapan watin a walu che chuan a fanu chu chhuata alo tluder to alo ni a hei mai ba ka arum chung le abang vela chuan thi sen lo kai noi bokin he thil a mu hian na atilu tok chu aw chhuak wakin a tap zoi zoi maya chuti lai mekin an thenom te po chuan ruang chu ron mu in makti na le hlo na chuan an ri ro chu alwa khat ani bera hei wang hian he khisi a khoi tu apiang te makti le har sa tia achang don ta ani he khisa hian chung ko pakhat member pali omna kan soidona he chung ko a member te hi Nagardas Pareka, Yashumati Pariki, Hetel Parikile, Bhavesh Parikate Ania. Te chuan apasal Nagardas Parekale, afapa Bhavesh ate hian tlere udor niin an dor chu alon viau le ngala. Tin Yashumati chu chungpui nu ni in an fanu Hetel Pariki chu Polsom, Valley Gold School a kallai mek le board exam ma chhon tora in ba sai mek ani a. Hei wang hian lekha po a theyang anga zirve na sa in March tha board exam chu nei tur ani a ti chuan March ni khat ni in hetali chu jingma taka a school kal turin a chhuak le to a bek chu a rit dewaniang akpo akpa ngai lo chuan anom na atang chuan pompa in a chuk nak naka hetia in a chho san lai hi jinglam dar sari ni in dar khata aliat li a ho chuan anu hne na an security guard pakhatin za moronga ya a chhai thin ba ka a indan chu adu lo thu a shilta a mai ro chu thu a sha chuan anu chuan lo ngei ven sak vak lavin hetali chu a zerna chau riru peturin le chutiang boina holu tuka boilo turin a shil boka atu ka chuan hetali chu school kal lavin atuk le March ni thuma school chu awakal li a chuminia alo ho po chuan anu bula zol ko le in anga chuan movie en pui tura moilo taka asom thu a shil le a ani na taka chuan chutianga anu hne na shil chuan anu hian arang theyang bera mala to chu ani a ma se a fonudin mun to she thiam lawin a thin a rim zok zama tlat maya chuti rol chuan a fanu in voi ni lai a shil ta ka wang chuan a riru chu anuam lo ve ta deuh thowa ti chuan tlai lam alo ni chuan a pasal Nagardia sa hne na chung thilvel chu soita vekin he thu a hriat hian Nagardia sa chuan an fanu chu tianga loti boy tu laka chuan complain a thelu soita a chu vele security company lamte chuan chu pa chu an ban ta ngala ma se chu pa chu tiang lam na thok thang ani awang chuan company dang mingin an nangai chu aron chele ta tlat maya he pa hi tungi ani chia I han chui chang lok te ang he ga thi a ming chu Dhananjay Chatterjee ani a kumsom ni pangami ni in no pui fanau ti po anei to a tin ani hi michong tamlo tak ni in a duty na po puitling ho chu a bekhat viau zok ani ome ti chon chu tianga complain a om ta ka chuan security lam company ti chuan Dhananjay chu March ni li chuan mundanga duty turin an shilta a ma se March ninga alo thlen chuan Dhananjay chuan mundang chu pantalo chuan a duty na pa ngai hetaliti omna bok chu aron pan li a heti lai mekin Nagardia sa chu hemini hian ma taka a hna akal tur chhuakin Dhananjay po chu a hmu nge a hemini vek hi
hetelin exam anei ni bokin ani puin anin chu jingkara a chhosan ve thowa chutiang chuan angai te bokin dar khatli achan ve vela an ina hole turani a chuti meklain Dhananjay duty hun tur hi jingdar ruka changa dar ni thleng ni ma se hemi mun hi duty turin apan mia lo maya engti tura kal tak niang mo tlai lam dar li ni to in heteliti apartment building veng chuan alading ran maya chute lai chuan a duty thak tu tur po local fel to in Dhananjay chu a uniform ha chuan a lo la oma reiloti hnuwa security ti omna room an ti chu vapanin chuta chuan a thom hnoken te chuan a in thlak le a tuna chuan ke kor grey rong le kor cream rong ha in chu huna chuan darnga thleng a omta ani ti chuan atira kan soyang khan darnga le minute somhnia yashumati chuan ati dan panga in temple panin a chhuaka darnga le minute somhni panga a Dhananjay chuan apartment chhong thumna lam chu pantuma chhuakin hetia a chhuak hi gat pakhat chuan lo kovin akalna tur lo zota chuta ani chuan in chung lama phone call man angai thule a thona company te hna mundanga ain son thei chep to thu shil atum thu shil ta a heti hunlai hian mobile phone te tun anga alalar lo awangin Dhananjay hian chhong thumna landline phone om chu amang mai zela ti chuan in chung chu pan chhobin akal hnu loka mi pakhat in chung lama tangin aron chok thla a ani chuan security guard pakhat nge na chuan chu mini zinga security guard thar alo kal le kal lo azota ma se azo pa chuan lo changin Dhananjay chau chu minia alo kal thu a shil te zoka heta ronkal hi security company atanga local manager ni in Dhananjay a duty chin atanga inson tura anti hnu khan midangkal tura shiltu kha ania ma se Dhananjay bok a post po ni che alawa alocal le chu mak ati angreng hle maya Dhananjay a hmomai lo awang chuan a ho to ani moti in ga chu a zot le a ma se ani chuan alo om thu a shilta a hemi hnu hian Dhananjay chu ko thlaturin a shil le a chu vele ga chuan ko ta vak vakin lo chuk wa turin a shilpa boka hetia an ko na hi Dhananjay chuan ron changin a chuk wa tur thu po aron sei nge nge a ti chuan minute nga hnu vela ron chukin in chunga hian darnga le minute somni panga atanga darnga le minute somli panga vel thleng a han om ti na ani a hemi hnu hian an manager nen chuan in bia in ani chuan engwanga a duty post thara omlo nge ti a zo chuan Dhananjay chuan ni engemu sa hnuwa chu a tho tan thei tur thu a shilta a hetia anin biak zo hnu hian Dhananjay chuan a bek chu bola in chu apartment chu a kalsan le ta ani ti chuan atira kan soita kang khan heti level hian ya shumati chu temple atang chuan ron le tin anin kongka chu hon saktu an omlo awang chuan an ti chhia ani kha hengba ka hian a fanora phlak taka suisak le hliam torin an va mu kha ani a chenom khoweng te po chuan mak an ti in rap thlak an ti hlom hle a anin ko khom ngal mol mol hlom boka chumi pa chuan nagarda sale bhavi sate po chu ko ngal vat ni in police lam po shia tirvat ani boka hemi hnu zandar ko vela police po chu ron thlengin heti hunlai hian mi thanim tak an lo pungkhom to nge nge a ti chuan police lam chuan ruang chula in postmortem tura buat sai ani a heiba ka hian police te hian a hmuna finfiana om thei ang turte dap khom pa bokin heng an khom te jinga hian korkil hmu ani a amai ro chu he korkil hi a shumati te korami ani lo thu soin heiba ka hian engemaw pahnih pathum vel an lata a chuti rwal chuan mi pui an lo pun khom hnem to awanga finfiana zon hmu a har sat thu an soibok atuk march ni ruk chuan thil thlendan chu police chuan shet fia tumin nagardia sa chu thu an hanzot fia ta phota heta hian rin hlel anei le nei lote an hanzo chuan ania chuan an apartment security guard pakhat Dhananjay an afano chu a chai fo thu le movie ti hial en puya a som thu police chu a shilta a chu mai ni lavin Dhananjay laka po complain a thelu thu te a soiboka chumi hnuwa yashumati po chu police chuan thu zot fe in rin hlel anei le nei lo an zo chuan ani po chuan an security guard Dhananjay chu a rin hlel thu a soya tin a pasalin a soiba ka tlembel le in Dhananjay chu a pasalin a complain awanga an son chuan a thenjimin an fanu chu a thata nia angai thu a soitel nge nge ti chuan police sam chuan an apartment a thoktu te chu thu zo fiana nei le in
heta hian leave duty pakhat chuan Dhananjay chu inchunga tanga achuk lai a hmu thu soya heta a soidan chuan tlai lamdar nga le mini somni panga khan Dhananjay le anpu pakhat chu stepa an chuk a hmu thu police chu shilin Dhananjay chaulai tak chu shilo ma se a chuk thalam a hmu thu a soi kha ani a heminu hian police chuan security duty dang chu zo chiang le in ani hian Dhananjay chu tlai lamdar nga le mini somni panga atanga darnga le mini somli panga thleng in chunga a om thu le a hnuwa an manager ne na an ron chuk dun thu a soi ve ta boka hetia an soi zel taka chuan police chuan an manager chu wa bia in ani chuan police hne na chuan Dhananjay chu an son thu te alo shila ma se he minia ero he apartment na ala tho thu a soi thung hetia ala tho chan po hi Dhananjay yan an kholam kong ani awang le arim chan ema wanga akal thu an manager chu alo shila heta hian ama po in rin hilna alo nei mi alo thu a soibok ani le chuan police tamin Dhananjay omna an zo le chuan an manager chuan a hriat chin shilve le main khatia anin biak zo khan Dhananjay chuan a bek chu awalak nuwa cinema en tura a chwa thu le chumi hnu chuan an kholama a ho ani arin thu a soita a hi achan po an chung ko ti dana an nei naute piang hlimlom atum thu an manager hna hian alo soibok ani ome ti chuan police ten mi sang thu zo fiana an nei hnu hian postmortem report por on chhuak veta in heteli taksa hian hun somni pakhat lai a hliam oma heiba ka hian heteli chu pong swal ngei ni in lang boka police chuan fin fiana tha nei nia anin ngai hnu me ni som pahni kum sang kha zakwa sumkwa thil thena tanga thlani vela Dhananjay te khwa wakalin anwaman ta a hetia Dhananjay an man hian a hnena tangin March ninga a athomno hak le asana te chu fin fian atan man sakngal ani boka ti chuan police tamin an chui the dan anga an chuin atangin hetiang hi March ninga a thil thlen dan tlang pui chu anita ani tlai lamdar nga lemni somni vela khan yashumati chuan an in chhosanin akal vel chung nen darnga le mini somni panga vela temple awathlenga heti lai hian yashumati te in omna chong thumna elevator a chuan duty omlavin duty chu washroom a akal lai aloni ve che boka heti lai hi Dhananjay hian nangfu in chunga chuan han chowa heta hian heteli te kongka chu a chung lama tanga kal ani lo me hle a achan chu heteli hian a hmel shat lo de chu kong a hon sak ngot chu rin om bik lovin Dhananjay ani ti shangat pheise chuan a hon sak mi alo nge yang amai ro chu chutia heteli te ina alu ta ka chuan heteli chu pongswal photin a rek ta a chumi hnu chuan chemte ya beile in hetia a be zo hnu hian Dhananjay chu pon lama a chuak ta wata chuti lai chuan gatin in hnoi lama tangin alo aw bok nen a chuk thata wata ti chuan darnga le min somnga lo rik chuan yashumati po chu lo ho le che in Dhananjay hian mini somni borvel chu thil swal ti nan hian hun anei ti na ani a hemi hun chung rei lo te ya thil thleng hian mitam tak rap le hlo a hlo in korkil yashumati te ina an hmu po chu Dhananjay korami alo ni nge ya heiba ka hian yashumati te ina tang hian sana alo ruboka tin afin fiana sang an hmu chwa bel zel boka khatia chhia to na huna police lam an ron thlen ve le khan hetali ruang bula korkil le chain an hmu kha ani a chuta chain chu yashumati te lam chuan an ta ani lo thu an lo soya ma se intify chen tu in ama ta ani thu le Dhananjay a pek thu soita a hengti awang hian Dhananjay chu kotin thiam lo chantirin a shemna po khai hlum tura a chung thu rel sak ani a amai ro chu Dhananjay chuan high court a ngai to thatle na adila ma se high court lam hian an rem te ta che alo thung heiba ka hian supreme court a tile India president ne na te ngaidam anil na po hnol sak ani a chutiang ani ta ka chuan Dhananjay chu khai hlum tur ani cheng ti le a hmun le hun tur te chu ti chian ani ta ani ti chuan a case kal chung le ngaidam adil chung vel hian kumsom pali lai o in August ni som panga kumsang ni pali khan Dhananjay hi khai hlum tur ti ani a heta ama ti hlum tura mo phur tu hi Natam Malika police officer ni nge in zinga chuan police officer te chuan Dhananjay chu a thina tur lampan turin an shwaita a heti lai hian Dhananjay chuan police officer pakhat chu zona zotin a thi hnuwa police chuan tol thatu tak chu an manang nge
a thina hian case chu ati to pangti na zota ma se police officer chuan engtin ma chang lo chumi hnuwa Dhananjay chuan natam malika po chu a zo na ngai bok chu a zot le a chuba ka poi khoi tu dik tak chuan shrimna a phu thu te a soi boka ma se thil thleng tur ang chu a thleng ta vek thosi Dhananjay chu khai hlum ni tange nge in arwang po achung ta hnia na la turin police te chuan an shila ma se an lak du lo awangin avuina po police ten an hman sakta ani himi no hian police officer zinga pakhat natam malika chuan Dhananjay chu an khai hlum hnuwa zan tam tak amumanga a hmu thu a soile tlat maya chuta amumanga chuan Dhananjay chuan thingthi chunga ama khai hlum lo tura ngenin a thil ti swal ani lo thu a lo shil thina lo ni a he thil hian natam malika ril ro chu a khoina sa in ana tho thi tura an chung thu relte khai hlum na po a ban san pha hiala chumi hnuwa sa khwana bungrwa zorin ei azong to zok ani ome Dhananjay chu he khobela ombe talovin a thil ti rap thlak taka wanga khai hlum ani a ma se thil makle chiang lo tak a om ta tlat mai le a hma a kan soi to ang khan Yashumati chu tlaidar nga le min somnia temple lampanin a chwaka heti la hian Dhananjay chuan in chung chu darnga le min somni panga thleng chawin heta hian elevator a duty kha a om lo thu kan soi kha ani a ma se elevator a duty khan ko ta Dhananjay chu in chunga a chhaulai a hmu thu a soile tlat mai sia chuba ka heteliti kongka chu in khar thin tlang puin Dhananjay chu lut ni khan kan soi boka engtin nge alu ta kang heteli khan a hon sak chu arin om lo hle a chan chu ovai engemaw za Dhananjay an a chhai to awangin alo hon sak chu arin om lo mai ba ka in chung lama tanga pon a hmu thei awangin a hon sak chu arin om si lo ani ma se rindan zau tak khan neila heteliti kongka chu alawin hongpal emo lawin kal lo ani palta a ti chuan Dhananjay chuan a thil ti rap thlak tak chu lo ti ta se a zo fel hno hian engtin nge in chung lama tanga chuakin kongka a chung lama a kal le ta kang le Yashumati lo ho khan an in chu in chung lama tanga kal ani awangin thenam khoweng te khan an pui ani sia zona mak tak ani ome hetiang zona hi a om nual e ngala 10 minute somni vel chung heteliti ina a om chung khan Dhananjay khan sana chau arua chuba ka Yashumati ron let khan a fanu chu kolpo kolavin an kongka kha anam vak vak ringot mai kha ani a khati lai khan hetali kha alo mu hil dei thei kha ani ve tlat maya ma se han ko lam chu angai to mi alo te khan ril ro chu article thui ta hle maya he ba ka hian Dhananjay an asana ruk chu thlani chung zet alo kol mai hi amak angringin thil ruk chu ti raldan ngai to zung zung om tak ani a chu mai ni lovin police ten fin fiana an nei korkil kha forensic lamin Dhananjay ta nge ani ti fin fiana an lo nei mi alo mai boka tin heteli thi thu police in an shet kha dar ko vel dei ani a ma se thil thlendana daruk vela khan mi pui heteli ti ina khan an pung khom to kha ani tlat mai si hengba ka hian sana chungchang kha han soi chun som le ila Dhananjay sana rok police ten fin fiana nia an ngai po kha heteli chung te leina alei ve alo ni a dor nei tu chuan a sana model chu ain an tho soi ma se a serial number chu ain an lo thu a soile tamau maya chulawa Dhananjay kuta an man le heteli ti sana chu alawin ang mi alo alo ni chu mai chu alani lo heteli case akal lai hian Yashumati chu afanu thi nu kar ni liam ta tia anin chwa sanin Mumbai apan ta dei maya achung de zong zong po an sum do na a hlotlin te lul nen tharuk na ani meu chuan Mumbai a pem ta vekin an fapa bhavesa exam laklo nei po an kalbo pui ngal boka heta zona omle the chu hetali kha Dhananjay tha ani lo chuan tu in nge thata angle rindan sang pakhata chuan Yashumati khan afanu chu athat ani arina alian hle a ma se engtin nge atha theyang ti zona alo chuak le theya achan pakhata chuan hetali kha pongswal ani thu postmortem a ain ziak anga soi ani a ma se postmortem report a khan hetali kha pongswal ani na soi a omlawa heba ka hian DNA dang motor awm lo thu soi a omma zok ani tunge hetili me chetli rol mai mabakla nei eng tak nun na hi chatta angle Dhananjay khan alo that reng nge pui soi mi alo hi thina hial hroi thlen ani zok
kan ngai dan te comment lama kan tar lang le don nia